Than khur hrang ziak tu Ephraim kumsang hi som pani December thla ania kapute te khuwa Christmas mang turin kazina an khoming hi chu ka thup mai anga kazin khat em wangin Christmas don te a po chuan kal lovin ni som panga vela chuan ka kala kapute te khuwa hi thingtlang kholian vak lo in zani zathum bor vel omna khuwa ani ani zunna ber chu thingtlang khodang ang bokin lo nei ania kapute te khuwa ka han thlen chho kar po hian an khuwa chu ar em meya kapite hi chuan marcha sengin na thok thei to chin atam jok chu an ri abo vek thu le kar le lama chuan an seng zo hlom to anga tom tur le nula han rim tur te po anom to tur thu te ni hrila ama po chu riak ve tur ania nima sela kaputian kazin dona wangin riak ve lo mai turin ati thu te chu asoi boka in ring ni alo thlen chuan ram riak ho po anron ho tran kapute te luka tang chuan kalo thira anron in phurbor hlom khop mai ke thingtlang nun hrelo tan chuan hmu nom thlir hian kalo thlir ve maya kapute po chu aron ho ve towa sakhi sarep le varhithi aron hona nuam kating ka hlim hle mai kapute te thlen oma hian tlangwal pakhat ma pui hi a oma an ramri aron ho tu ka tang chuan kan in kom deuh ngal chuta a hminga khopui tlangwal han ni veta ka chuan a khomi le sa nula tlangwal min endan le min biak dan ve le tang chuan min chung en ve deuh ani ti a hriat maya min ngai sang lo tu te bula om ai chuan chu khuwa chu khote takte thingtlang khuwa ma ni se ka tan chuan nom ve tak hi ni an khonula mel tha a cheber thleng hian min ngai zon ron hi ani ber maya an khotlangwal then khat chuan min thikin min ngei ve thin viau ma se khopui tlangwal an lada san em awangin engtin ma min tingam chuang lova a chang chuan nuam lo ka ti thin jok lek thin ani ka thin pa ber ma puela akuma lo ngai zon to le alo bem to thin ma se a lo tlin thei si lo alo beidon pui to te khan keima nen kanin kom thin ti an hriat awangin an runai zong le thar le vela ma se ama an du tak wanglam ni lovin keima hnaya an om du wang ani ti chu thil lang tlang reng ani ole khalam chu du to kila Christmas car ania Christmas po ni ni chena dang to ti hian an khopitar dam lo aizo lama an en culture char chu aborala dailam dar thum vel ani towa anat na hi rei rial chi ani lo awangin phum ngal wat tur an tia than lai tur thu chu an puang ngala ka thian pa ma pui chuan than lai tur chuan min ron som veya ke chuan kalo o ngal maya than lai tur chuan kan kal ve ngala than kan vot hen chuan atlai deuh to wange than lai tur chu an tlem ka tiril rukhop maya ma se ka soi chuak lem lova than lai na tur chu an han thli thlaya apasal kum sang ni kuma boral ta thana phum han tur walupa deuh chuan an han tia tlangwal ho chu an han in en deuh hra loma than chu kan han lai chhotana kan lai tir vel khan som thum bor vel kha kan ni sia kan lai rei dewa som panga vel chau kan ni tamai mak ka tiang reng khop maya karil ru te chuan tlom ngei na an nei lo lom le maya ka tiril ru neu newa ni po chu atla towa atlai de urui to maya walu pa pakhat chuan apasal ru ro lai lang khel lovin fit ni vel kan lai le chuan tok mayang an tia athuk ve deuh to boka tlangwal ho chu lutur chuan anin non kamaya tlangwal pakhat chu an zuang lut le thawa voili nga vel a chek manang ti chuan hok deuh hian aron dak chho ho maya than ko tlang om ho chu an ri diak hloma ke chuan ngatinge aru i chek fu to ami kalo ti maya kalo lut ve tuang ti pa chuan po chho chu garol ngala kalut ve ta a mit nga vel kalai nu po chuan tuma chuan kalo lut ve tuang ti an tum tare reng lo maya mani thuwa han chuangot la katlom ngai ve tum hrang boxia
voi ni voi tum kan chek le chia ti chuan room de ngut hi ka hria lei hnuai lama tanga ron chuak ni tlat hian ka hria ka top deuh chuta ma pui chuan a ko tlang atang chuan I ha to mi lo chuak ro ti pa chuan aban chu a ron phar thla a thil room de ngut ri ka hriat kha hriat chen le deuh ka du awangin voi ni khat vel kan chek le chia ti chuan Hey, hey. ti ri hi ka hrile ta a ma se lo na em po ka nei lo ka beng cheria ka pu ta vel mai maya midang ho chu an lut ve zela engtin ma anom ve lo awang chuan na china ka thil hriat po kha ka beng cheri vel mai me chuan ka pu nge ta a valu pa pakhat chuan du tok don angu mapui atop nan I thian pa ning khan zuk siam rolula kan du tok don ania atia mapui anen chuan siam rol tur chuan kan luta ka palian vak lo boka ka ban pil do hi alo ni to a mapui chuan alo in po chho tira du tok to ro aron tia ke mi chim lim ti taka ka du thula sam lo na lai vel chu kan chek rual le puata chu tia voi khat kan chek le deuh chu ari tarel maya aru ani to ani mo tia kan hoi chok chu tuma ka hmu ta reng lo mai mapui kan ti tuara chu vele than khur chunga tang nge mai chuan Min lai chok tre balom. mapui ti pa chuan than khur tang chuan chhuak kan tum ka thei si lo lei hnuai tang chuan na tua room ringut ngut ri alo chhuak le ta ka hlau to tak set ani ka au vak vaka tuma min chan tu tur anom bok si lo chuta ka bong tu tho chu ko panga katunga lon chu kan tum le ka budin a phangang si lo min puiru khongai nom ka ti tura chuta nunglam kan hoi chu than khur bang heng chuan putar luwar habal pui to mai hian thinrim mel zet min lo mel ani chu ka tre vaka abak chu en mak hreto lo kan har le meu chuan ina chuan ka lo murang tua min lo jim ngal tua wa kom dan ka chu min zota atira tanga ka thil hriat le ka hmu zong te chu ka soita a tlangwal pakhat po chuan room ri a hriat dan le aron meng phok vak na chan te chu a soi chok ve ta a ka thinrim zia le an kho tlangwal ho lo doi zia te chu ka au chho puimol mola in na hre ve khopang ka han tia valu pa pakhat chuan ngai dam te mi han dila ma pui po chu lo kalin ngai dam te min ron dil ve boka ke chuan nang ka thren pa ber pon min phat san du ania ka han tia a in thiam lo kher mai ti chuan thilom zia ti hian min hrilta khatia ma pui aron chuak che ti khan ka hnunga khan putar lut tuak habe wai nuang chung hian alo ding reng chu ni in tuma po in ron lovin an lo tlan chevek hi alo nia ti chuan midang pun belin thana chuan min lo hruai turin lo kal le hi alo ni ti chuan putar pa chan chin chuan soita zela putar pa kha a thi hlim khan a hrang sem ema a thlan bula po hian tuma an kal ngam ngai lo mi tam tak chuan an chung te thlan tlo tura thlan mu kal po an hlo pha reng ani thlan mu la chau ni lo kho chunga po a hrang na sem ema tun thleng po hian a thom an na hre thin thu te an han soya karil lu te chuan thlan lai an tlem chan te thlan lai tura tira mi som thum velom si a hnuwa mi som panga vel chau thlan lai an om na chan te kha alo he ti wang ani hi ka tia anu pui pitar thita chu an phum ta thawa an vur lai chuan nui ri an hria thu te an soya nima selan tam hne to deuh awangin tlan chelovin an vur zo theita ani ti chuan an kho ho laka chuan kala thinrim ema ti dang ka ngai thua ta ka ho ma chuan an khonula ho chu ka mut pui ta veka an khut langwal ho chu malte te in ka hnek vek boka ti chuan kan kholama chuan ka ho tanal nal ani atop ta